Dr. Juliet chu zingma taka thovin a in soi zoya New Year ka cheng ni in sum le pai atla cham lo viau maya nula phanchang lam ni to ma sela sum anei mio wangin anun chu hlim takin amang thin Dr. Juliet chuan man mo thil thu in adam lo pakhat chu an ziah Dr. thiam tak ani wang chuan harsana tok mi lovin adam lo chu lo tling takin a ziah Dr. Juliet hi alakin dam lo te pon an thamon pui thin hle Dr. Juliet chu hotela khosa thinin adu thu samin lua tur chu adap ve meka abial pa chuan a thena wangin khohar taka hun mangin nula phanchang ni to ma sela mangai na chu lana ve hle in mutmu atu theih meu lo Dr. Juliet chuan apartment lua tur chu zongin chanchin bukal tlang chuan pakhat a hmuwa a in lua tur chu va enin adu thu sam ang in ani lova mundanga kal le in lua tur chu a zong le a pumeksa in ruak chu va enin meksa chuan alo thom thameka Juliet chuan adu thu samang in ani wang chuan mex chu lua dilin lua man po alo titlom viu maya mex chuan thom beng cheng atam deuh thu hrilin Dr. Juliet chuan kiltin a en kuala adu thu sam in ang ani wang chuan lua tumin mex chuan cha bi an pe a Dr. Juliet chuan mexa in chu man takin lu atum ta ani Dr. Juliet chu intiar lutranin abuai ve viau maya mexapu ogasa chuan ron bethutin Dr. Juliet po aphuzoka mex chuan apu ani thu hrilin an chena building a chuan a chen ve thu an hrila po ogasa chuan kati phutche awang kha min hrethiam don ya tia hrilin Juliet po chuan alo hrethiama putar fel tak ani ringin mexa te putu ina a cheng ve tur chu ngai that lo na pakhat ma anei lo zana niya Dr. Juliet chu fai taka in bualin a skin care routine po a thaveu maya sa pitluangi oriflame mangin senior lama chiat lo atum tak zet Dr. Juliet chu a chawdawa wang chuan amu hil theilok lova a in chunga chuan thom enge hria in midang om ve hian a hretlata a in chu endekin kongka po chu thatakin an kala a thom hriatna lam chu fianghal zelin mi tuma a hmu lowa wang chuan a ruma akir le a tukvera chuan mi pakhat hlimthla ron langin Dr. Juliet chu ama chawin a om hau lo mai Dr. Juliet chu zingma taka thovin kongka bula chuan thil pek ata tur lo omin alom viau maya tu pek nge ani hrelovin ogas khan akong khara trangin alo thli renga Dr. Juliet chuan mexa pek anga ngain bial pathen hlim hlol ani wang chuan thil pek adona wangin a hlim ve hle Dr. Juliet chuan damdo in thleng to in a ol ang reng viau maya a bial palhui jek chuan ron texin in biaka du thu chu aron hrila Dr. Juliet chuan chang boi peilovin a bial pa hian mei chedang laka arin omlo sana a thianu Sydney chuan bedu to su jek aya mi pathadang i phulom tia hrilin Dr. po chuan alo pom viau maya a thianu chuan zanin chu leng chuakang hmiang tia somin wa har puya du thu chu an hrila Dr. Juliet chuan wa chu vel la peilovin ngai zong then hlim hlola te chu chu a chak thlot lo ani ber mai Dr. Juliet chu ho in mex nen chuan anin hmuwa mex nena chuan ithil min peka wanghan kalome otia hrilin mex chuan engma apek lo thu in a changa Dr. Juliet chuan po ogasa chu hmu in ithil peka wang kalome ti in an hrila po agasa chuan a thil peka wanga Juliet lom chu lo hlimpuin an ina chuan zan lama mel hriat lo kal an om thin thu an hrila Juliet chu inveng fimkhur tura cha in Juliet chuan po agasa thu hril chu chotak khukin a khuk pui lem lo
Dr. Juliet le athianu Sydney chu art exhibition lama kalin hun nuam tak an mang duhna mek support chu an bularon kalve in Dr. Juliet chu an athianu nen a in hmel hriat tira Sydney chu an zulem hawang umiang tia somin mek chuan homai atum to thu chu an hrila Dr. Juliet chu an irualing kalo ho ve ang tia hrilin mek chuan pon lama anga ka Sydney chu an ithiam pa kha a chelo hle mai ni pui mi ro tia hrilin Juliet chuan a in lu nei tu pa ani thu chu an hrila Sydney thu soi chu a pom zong lo ni in patlong all mek sa chu ni pui ve mai po a hre big lo Dr. Juliet le mek sa chu inzoi ho in an kal dun lai chu Juliet bial palui Jack Khan alo thlir ve renga a bial nu hlui chu renew le tuma ma alak mek lai in mi padang nen a mu dun awang chuan a hnual pha ve hle Dr. Juliet le mek sa chu pa ka thu cholin mek chuan apu chu stroke awanga a boi thu an hrila damdoya in enkol amamo reng thu hrilin doctor po chuan alo hrathiam viau maya an pani chuan in lama ho in mek chuan a kong kabul thlengin an thla a Dr. Juliet chuan kalome o tia hrilin an kis zewa mek chuan lo chang thavak lovin anin thla liam ta ani Dr. Juliet chu mi pakhat hian en tharengin a chevel chu a thli thlai renga bathroom a omlai te chu mu thei vekin Dr. Juliet chuan an en thlamek ti chu a in hrelowa a wen in tur chu te bua in nula phanchang in bual tai matak ani ve bok Dr. Juliet chu abil palhui Jack chuan ron kholin in mu adu thu chu aron thrila kathiam lo na kha min ngai dam don ni otia hrilin Juliet po chuan ti vak ngai na a hrelowa abil palhui chu betra pe lovin khol ati topa a phone chu ron rile in Max Khan aron khola zanria e pui aron somin Dr. Juliet po chuan alorem ti a Max alaka chuan rilru a petran ve bok Dr. Juliet le Max chuan zanria kil tlangin Max chuan a inthar chu nuamati le ti lo anzota Dr. Juliet chuan nuamati thua changin Max chu engwanga nu puila nei lo nge ani anzota Max chuan a boi thin ema wanga meichi angai sakman lo thu hrilin Dr. Juliet ho tur chu an thla a an pani chuan in kisin nuam ti an tumta ani hun kal to lo langin Max le apu chu damdoi ina in entir turin an kala Max chuan Dr. Juliet chu mu in adu ngal viau maya a mei chedu zong takni in a chui chianga in lu atura zong mek ti chu hria in a ina lu theinan ruah manna alo siama Dr. Juliet chuan Max a in lu in Max na chunga engril ru chiange aput a hrelowa Max a hian hun rei tak alo en thlato bok Max le Dr. Juliet chu in borunin Dr. Juliet chuan ngai zong ka thenna alarei si lova chu wang chuan in stratu chu kala theilo hun kala mamo ani tia hrilin Max laklo lutuk chu a thin rim viau maya Juliet chu thosanin alo suang to thin meichia chu han stratu tumma sela Julietin abial palhui Jack ala mangai tlata wangin engma ati thei big lo Max chuan apu chu damdoya chiwin apu chuan apa chanchin chu a soi chuaka atupa chu bengin Max laka lung oilo na anei bok Max chuan Dr. Juliet chu zuirule in coffee dora chuan anin huwa ni zana mathil thleng kha soi ka du tia hrilin Dr. Juliet chuan keima thiam lo ani kha theihil dayang ti in alo hrila khatiang thil kha a thlen non to lo tur thu hrilin Max chuan Dr. Juliet chu be sei bo mai ani ti a hrathiama Juliet chuan kalsanin Max chuan malak dan tur thar angai tu le bok Dr. Juliet chu tui takamu in Max chuan amu hilai chu a en renga Dr. Juliet chu zut velin akis thuaka amut nge lo ema wang chuan kalsanin Dr. Juliet chu aron hara an ina chuan thom hrele in a in chu a en dik ngal vata in venan chemte humin room ruak pakhat chu a mu chuaka midang tuma mulovin room ruak chu in nei tu pa Max siam tir atum bok
atu kaniya Dr. Juliet chuan Max chu kovin room ruak drop tak chu ti fai sak turin an nge na Max po chu abung ruanen lo thleng halin Dr. Juliet chuan fo zeu pa in a thian thatak ani thu chu an thrila Dr. Juliet chuan chu asanin Max chuan a hano na chu man sakin aha an nota Dr. Juliet bata pa chuan mu in ama le ma chu a in mi pat me chiat na a Max ani na dik tak alang chho tran ta ani Dr. Juliet chu abiar palhui jek chuan ron texin angai thin thu aron rila Juliet po khisukin jek laka chuan anem vele do to a jek nen chuan in renew le mai po a hre to big low Dr. Juliet chu ina ho in khosak arela Max khan bangong atanga lo en thlave rengin Dr. Juliet chu a in luatira trangin a en thlatrina Dr. Juliet phone chu ri in jek chuan kongkabula ka om to ti in alo shrila Juliet chuan va chonin Max chu a birukna trangin aron chuaka Dr. Juliet phone chu en sakin jek alo leng don ti a hria a banga chuan biru le ngalin jek le Juliet chu anin muwa jek chuan a ui aron hruaya wang chuan Max chu uin a mungal vata Dr. Juliet le jek chu in komin ui chuan Max a omna lam chu an pana Max chu abo vak vaka wangin Max po chu banga abiru le ta ani Jack chuan Dr. Juliet hena chuan itel lo chuan seramu ka thur zo lo tia hrilin atel lawanun hmana hre omzia thu chu an hrila Dr. Juliet po chuan lo ngai damin Jack nen chuan anin kisa room lama chuan in zuilutin Max khan alo en thlave renga Dr. Juliet le Jack chuan nuam ti in anin stratuta Max pon lo en thlave rengin Jack chu a huat pha ta ani hun hlim om tak Jack le Juliet in an man zo nu chuan Jack chuan hosanin Max khan Juliet wen in tura chuan muthil na dam doi alo chiu luta Dr. Juliet chu a muthil lai chu ve atum bok Dr. Juliet chuan engma hrelo vina wen chu an ina no khat laka chuan kai ngalin akhuma chuan lulam le mong lam hrilek lo khopatuin amu hil ngal bora Max chu aruma ron lutin akuzung tang chu an englo saka Dr. Juliet chu tenawm takin akhosak puita ani Dr. Juliet chu tlai taka thovin pentrong ang chi in alu analuk maya ahna atlaya wang chuan a thianu chuan alam ring taka setangai thu an thrila Juliet chuan achunga thil thleng engemaw a om ringin a ina chuan CCTV akam tir veka bathroom le kitchen a chuan fit lovin a in chung mun poimo alaya chuan camera akam vek mai Max chuan a pudam lo chu tur hmanga chiwin a pu chu atal vak vaka Max chuan a pu chu a chiu hluma mani pu te po thaddu in Max sian mi nun na a hlut lo tak zet Jack le Dr. Juliet chu leng chuakin Max khan a en thlave renga Jack chuan Juliet chu taxi ko sakin Jack po chuan in lam apana Max chuan zoiru in Jack chu stepa akal lain a bei thuta Jack chu lum thla in a chala hliam aneya Max chu tlan sengalin Juliet chu tharum mang po ane atum ru hle Juliet chuan wen chu in le in Max khan a en thlave renga hun rem chang chu lo chang ve rengin Juliet chu amu hila Max chuan aruma kalchil le in Juliet chu stratu tumin an song bola Juliet chu ron arpui mit menin Max chuan a chiu mu le ngala Juliet mu chu vanram tla fu lo ti puin Max chu atrapa Juliet mu thilai chau achana wang chuan a hlim lutuk big lo ani Dr. Juliet chuan tho a haile ta a khumbula chuan syringe bomb mu in a chunga chuan engemaw tak a thleng ti a hretheya a lu chu na lukin damdo in lam chu rang takin apan ngal vata a computer po chu check lovin a camera chuan eng chiange alak fu Juliet in a hrebik lo damdo in chu thlengin a om dan chu adik lo ti a hria a thisen chu test ngal vatin a chunga thil thleng dik tak chu hriat atum ve bok Jack chuan text dongin Juliet chuan zanri ei turin asoma Juliet in chu panin ei tur a keng trova Jack chuan Dr. Juliet in chu thlengin Max chu akhuma alo muwa Juliet in chu endikin room ruak chu a muwa Max khan ron bei thutin Jack chu a thatta ani
Dr. Julia ti chuan a in test na result chu enin mi tu emaw in muthil na damdoi am pethin ti chu a hrechuaka Jack a ina oma wang chuan tlan ho ngalin Jack chu an khola Jack chu an khol chang theilovin Dr. Julia ti chuan a chunga thil thalo a thleng mai ang ti a hlau tak zet Dr. Julia ti chuan a in thlengin thil danglam thleng engma a hmulova a computer chu en ngalin mexa chuan a muthil lain a stratu thin ti chu a hrechuaka mexa che dana wang chuan lung chehle in a hlau thar viau maya chuti a hlau taka a om lai chuan a kongkhar a ron rita Max su ron leng lutin Julia ti chu alo in siam thanga alvata engma hrelo wang chuan omin Max nen chuan uain an in duhna Julia ti chuan amut that lo thu hrilin Max su chuan lam siam a hotir atuma a bialpa Jack chu khol tumin Max chuan apan hnaya engwangin nge Jack chu biaki tumtia zotin Julia ti chuan a ring helti a hrethiama Julia ti chu thutti rin damdoi mang chuan chiu antuma Julia ti chuan beiletin anin sual boita Julia ti po chu talna ve viawin Max po chuan aduang ngotin a soi sa thei bik lova an pahnih chuan insul hrepin Max chuan tlan chiat san antuma Julia ti chuan abana zai sakin police call antuma Max chuan ron beile in khuma chuan abo beta tenawm taka khosak pui tumin Dr. Julia ti chuan a englo muwa a so sak khrepa Julia ti chu barroom atlan chia in a inkal khum ngal vata dar thalanga chuan in enin Max chuan dar thalang chu aron tike a Julia ti chu ron rekin pindan thu ruka chuan a pot luta Julia ti chuan beilet ve in Max chuan a hne vak lova perekil na khol chu hmu in Max nen chuan anin ve a Max chuan ron hmu masa in Julia ti chu a thruai thal topa Max chuan karua man lo dan hlira i omle tia hrilin Julia ti chuan perek chuan an kapa Max chu tlan chiat san tumin kotero te a chuan an luta Max chuan po tum ma se Julia ti chuan atlo hrepa room pakhata chuakin a bialpa Jack a ruang chu a hmu chuak ta ani Dr. Julia ti chuan tukverda thalang chu chuke vekin tlan chu atuma Max pon ron zui ve in Julia ti chu tukver atanga tlan chuaka angaya nunglama tangin Dr. Julia ti chuan ron bei thutin perek mang chuan aron kap zot zota Max pon beilet ve in Dr. Julia ti chuan a chaldara an kapa Max a chu thi in a him thei ram ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram shramang u